Buya ni na ki chuan yo chena chuan a in sum zo lo mai chu hlawa ngeta ka ban chu man sakin amel kala thu halin ka chuak ma sa nge zanin chu damdoina ka ria nga ya tin a chuak ta ngala atu ka chuan a thian nu bok khan ron tlolein thingtanga a om chung chu a company lampang ngai to mia lo tur chuan a ron chila ani hian lo enkol sak char char don ani khwala chu no pangte chuan duaman tingang maya buya ni hmuya hmu chuan tingei hmui kha tin a zot vata zan lampanga thil thleng te wang chuan lai chu tin engmani lo ati san maya in mudun ta em tia a zole chuan a sui po sui lo te tin a be dong lutuk ma se a thian nu chuan a fapa zianga ta na be sham sham tur chuan a han fui thalia buya ni chuan alano pan pan nin engtin nge tiang khan min kal san tup theini ati chuan a thian nu chuan a thei to lo ni lo mo kumruk lai liam to machine chelui to tak ang deuh hian ati thei to lo an yang plendangin e ngai ani tin thu chu aron le ta a ti chuan zan lo ni le chuan yu chena chu damdoina changin aron hoa buya ni chu yu chena nga kin thuthleng se ya chuan alo mu thluwa tuino chu a hum ran bok a thianu thuro nangin tuya chuan damdoi hi pula amu hil yu chena na mu chuan puansin tur chu aron lak saka ma se pe chamai lo chuan aron the khera buya ni mu hil chu aron har jok atui ken chu yu chena intir tumbin azem ngal chenga I chawem I tuin te halem he hi in ro ati chung chuan yu chena chuan arin hel phalu tuka buya ni chuan ka ngana lama che kamu thluwa I no chuan komanuam theilo wang ati le chuan yu chena chuan atui ken lai chu amel wang wanga I omanuam lo nge thildang tumi nei zok tin fricha beer chu a in ta zoka a in laia a shok chivel chu buya ni chuan a en renga a chil chu lem khal tui chu in ve tura ti chuan buya ni chuan a shelu tuk chu ti lai chuan a fanu mu chu ron tho lein anu ka tuina hal tin anu tui ken lai chu ron ban mai atuma lau thong lu tuk hian I in theilo alo ti vat yo chena chuan ka sui kha tuima chuan tumdanga ne lom alo ti le a buya ni ti ngai na shelo chuan atui ken lai chu a in zo ta veka a fanu in tur chu adanga lak sak ta ngal bok ti chuan yo chena in bol lai chuan buya ni chu aron sa hal chan ta a alum lutuk ron tin bengpo meng hlei theilo yo chena chu ron boin alum atile china yo chena chuan in sum harati to hle alumi ti chuan tui fothian in bual ro tin shawar chu pe a angai thei telo chuan buya ni chu apu chuak nola pona chuan ngat nokin lusan le mai chu tuma lelama hoisan le khlan chuan tlabur ri chu a sheta a avo heile chuan mutur reng reng alo omlo pan hnain bel chu han ena buya ni chu alo pil reng hi alo ni ning hmelu tuk chuan a han khai chuaka nang hi nangma chawin ifa te yom puya janria mi pati ru itum boka tiang hian mi pai nei thelo te chunga ilo ti chinem ni mi thatak kania lom hlero ati sok sok chuan buya ni chuan theilo hian mi tha tuya mi thaka ingtin nge mi chai ni thei aron tia yo chena thin chu ati ur tok lutuk engtin nge thu chu ile lin ngam jok ila chiang kwang lo ni hi tuya hian omle jok ro tin athak chalia lu sande tum chuan in thiam lo le sin avapom chuak le tange nge zing lo ni chuan buya ni chu ala zoi ngang maya yo chena chuan dam to e tur chu pe a buya ni zoi lu tuk chuan lak po lo la theilo yo chena chuan ning hmelu tuk bok chuan a thutira buya nin akuta dam toi chu a hmoi hian alo la a yo chena lung chu a phudut tut mai milpo mil ngam lo hian
no pangte skula kawa shwaya nge tin a chuak ta a no pangte ne na an chua chuan an thil ei mong lu tuk chu atur seka an ni pahni te la chuan anu chuan min tur ve ngai lo shiselna ngai poi mo ber tur atuta school ati chin an lo tia yo chena chuan anu tireng mai in pa in shi om tor phothi lotlin na ni tin a shil fe ngai lo chewami ati chuan apa chu kan la mungai lo an lo ti mai si ding chotin voi khatte ma in la mungai lo mo ani in pi le pu te ve ati le chuan pi le pu kan nei lo bu sheng chuan lo tia ziang a po chuan a pi chu a thi to a pu chuan min ngai ne lawa kan mungai lo alo ti fe poka yu chena chuan chu wanga ni chu min hnai mia su ti hmela putreng ni ama chawin ama chon china ni om sia thil tam tak ama chon nge yang tin alaina tulutuka ma se tilan du si lo hian ani yang fanu te chu neila kan hot chuak da yang a ha thak do ne mai ati le vela bu sheng chuan anu tiang khan soi su lo tin ziang a po chuan min ven hima du wangin an hot chuak a lom alo ti ve tan ta na yo chena chuan zaidam takhian tiangin ka soi lo tu na chuan chung kwa kan ni to kan hot chuak lo wang cheu ati thwai thwaya min ti dermia su tin yo chena chu an lo ngai na ve to hle hi lo ni ti chuan phur tak chuan sikul lam chu an pan le ta a mi pahni hian yo chena chu lo en ringin an vengan mu chu mak an ti hmel hle a pakhat chuan phone chu manghalin Mr. Hey min pui ka ngai avatia buya ni po chuan kol chu dong halin a shat masak per chu a fa ti che thom anu min chan ro an ti chul ri chu a shia a mi pakhat hi ron chongin Miss Bu ifate ka kutan omania million khadani mai yang he chemical factory a iron kengdon nia aron ti thora buya ni chu ala chaw si thele thelo hian kalo ke ngang ma se voi khat che an omi shatir le ro ati chuan a fa te chuan anu min chan ro an ron ti le a buya ni chu amang ang to hle chu pa la chuan anin pia ka phal sak si lo kol chu a off maka police te kol tum la chuan message hian police te ishil chuan in chhir zo kang ti chu aron thon zuya yu chena zok chu a kol ta ni yu chena chu damdoina omin a phone chu wenli chuan lo en saka buya ni kol ani tia sha chuan phone chu a off ta mak yu chena ruma ron lu chuan engei ron ti atiliam maya wenli chuan miss hey hi ka ngai to dewa ti pa chuan yu chena phone chu a khup zong hian da luya yu chena chuan i local zia ngai hleinem en po en lo hian lo ti le a wenli chuan tinge min hol renga buya ni ngai dan tur che i ngai to wanga mi tia azo chuan o alo ti maya ma se chu po ni se kumruk liam ta khan tia a soi zo ma chuan i chunga hian kalom thin reng ani ma se ati chuan wenli re runa chuan soi zo tir man loin kalom ve hi i du lo chuan a cha e kalo kyang tin ati taw chuak ta a kol dong zuin yu chinan kola la theilo ibula omem monki le ageng te dorbula ka to ka buyani an chan thon chuya aron tia wenli chuan yu china chu shil du lovin buyan i thi hian a chazok ati ril ruwa ron petu hne na chuan yu china abula om thu shil du lovin a chae kapuyang che tin akalta a buyani la chuan kol tlutin yu china phone la chu a in switch off tat to box si a le lama yu china chuan anu song bol pa chuan buyani chu angai to renga atam doi te kha a e changem le ati ru neu neu a phone han nen chuan
alowin switch off reng ti chu a hmuta a aun le rual chuan kol dong zuin nichina winli ron petu kha ni hmel yuchen munki le a hoten buyan target ni hmel lauthong o takhian ron tia buyanin factory lamapan na ko nga chuan a petrol chu aron kang tlat maya a taksala chaw bok nen tha reng a nei lo thele hian puisa pe khain akal lui chok choka ti chuan a thiannu chu avakol ta topani a thiannu chu mi pakhat nen hian lo thudunin senior buyani omna chu ka shelo tak tak alom ati mek lai chuan buyani kol chu adonga buyani chuan afatin boina an to thute aron shil chuan manhmo tak khian a thowa chu pa po chuan buyani chunga thil thleng omami tin a zui chuak ve ta ngala buyani chuan factory chu va thlengin chu hmun chu a chopin mi pa in sualte puisa in choina chi sang chuan an lo cha hok na sa hlom meya Mr. Heya an boss ber chu in lalal tu khian alo chua puisa pek ma chuan khoya nge ka fate ka hmuma sa photang ati chuan Mr. Hey chuan asana chuenin tunang tlai tu ate chuan inan omang chu tinge min chu alo ti le ta ya ifate chu ka rubawa inga em lawang chu tiro chu tiang ti te chu dan phalonia ka tingai lo tin a phone chu aron da chhuaka no pango anu min chan ro ti chu playin AI siam chop mai i hoi po ka lo ring lova tin anui sat lutuk boyani chuan kanin batlo chuan puisa in pek na chan tur omlo tin a puisa te chu a lelet le a chuak tur chu Mr. Heya ho te chuan an lo dang bet lai laya chu ti lai chuan yo chen chu run thlengin buyani kwa pa chuan Mr. Hey min be tu chuan kan soi chadon nia tinge kanu pui lo ti boya ti pa chuan buyani chu akwa nget chota kawa shoi ho photanga kan soi chale don nia tin chwa pui mai chu tuma ma se Mr. Hey chuan man hmo ngai hleinim a hma ringa khan mun ki hian hne lo chea atan thiliti boy thak zo fekani voi khatal I chaklo ve lo te chuan a zom na bo nga sin chaklo la chuan inupui hi himdam takin kan chuang atita a yo chena chuan kain swal mai ngai lo ti na lo changa nui chathlom hlein mun ki chuan heyu chen underground fighter I top chan hi I theng hilta emni kumruk liam ta pro championship a khan boinai siam wangin an pen che kha ati chuan hunkal to so lo langa me cha chuan yo chena chu a championa belte an hlan fel fek to hnuah chuan police ten ron kala an man ta ngalani yo chena chuan Mr. Hey monki zomna von chat le du viawani chuan kongdang om rengalom atilea monki chuan kumruk liam ta khan iti thei rengalom tuna in la fel thut te su record chetakineya tuman an oi chong lovang che alo tilea boyani chuan a in swal du lo thu soi kha Mr. Hey tianga ti boyangai hleinim munki pui du te chuan yo china chakwela khan vapan ngal mai te che re tak nga kher ngai hleinim poisai du wangle yo china zirtirna peke du wang mai in min hnuklu tani aron ti chuak ve ta a poisa chu dalet lein yo china a kapete a chak chuan poisa hi inei ngalanga in ngai tua photla I du chuan nakina kanin be chale donia ati chuan Mr. Hey chuan ni chuan betrole alo ti fe fata boyani chuan yo chena chu enin chakla za omna ron honang che I chaklawani chuan poisa kan hon le tang a khoi jok po ni se kan chak ve ni chu ri ru petakin beyang che ati chuan thuoi ta khian alo bunghuta chutia anin betta ka chuan monki chu azam le talutuk Mr. Hey min that sei du mi engtin nge ka chak theyang avati chunga Mr. Hey chuan a thluak chu mangin dan ka soi mai pal
phalo thil om lova in be turani atita a in swal don ta in yuchenan boyani amel hlan chuan mun ki chu a thian te chuan man ruan lo perua yuchen chuan nekngal popopin mun ki chu chet po chimhan manglo a hnuah chuan mun ki chuan bin ve ta in chuti lai tak chu remcha nga la a thir kut chuan a hnek ta pop popa chu thir boyanin han mu chuan dana bo chhia atia abulami chuan nilove phallo thelo om lova dana om hleinem in beinan man ruwa eng po man phalani alo tia boyani re ru halu tuk chu a khur lo chawani yu chenala chu a hnek twar tuwa a changta charger box si chu pa chu mel shokin mun ke chakani chuan poisa hi athem ther po in mulovang atilea chu pa chuan ngai ho tak hian lungai su tiangin be chathi kan tingun to I pasal hi thi chongin kan siam photanga chuan mun ki hian na takangin ron omanga I pasal hi achak ti rang ti chuan I poisai nei le tanga keinin phuba kan la zowang ati chuan boyani thin chuan a tuarlo chu pa chu a beng soka yu chen chu au vak vakin he yu chen thola beile dro ati vak vaka chu au thom yu chen na sia chuan a tha te chu som khom lein mon ki chu abin let ta topa nalu tuka tlo shepin mon ki chu athal der mai a chan te chuan chain run pe zuin mon ki chu ading velia a chain chu vai kwal vak vakin ring chungla azim box si nen in bum po a har hle ma se yu chen chuan chain mor chu lo lain mon ki chu a hnek ta shep zoka mon ke chan a cheta zok mo tia chuan buyani chu khapa khan arun kwa lui khera buyani rakri chuan yu chen ril ru chu pot puain a in rin lo hlan chuan mon ke chuan a ngonga chen chuan ron veta a ma se yu chen chuan a bin thal le ta der tho buyani po chuan chu pa chu lo ngok shepin yu chen chuan chu pa chu arun tlo thal sak der boka ti chuan man hmo takin an tlan chuak ta ngalani yu chenan kaipa a tlan chat pui chuan buyani chuan pa ati thar zol ta riawa an biruk na ati chuan mundang hoi hlei thelo yu chena nen chuan anin entarenga an lai chatlu tukma chuan buyani chuan kan tlan cherwal thelo kongdang kan zona ngai ani ti in phone chu a ena signal reng reng om lo yu chena chuan kal masala kan pialo ka son kong chu om kalo ti buayang ron hoile tlola ati mol mola boyani chuan ani chuan nang ve tin aril ro chu ha lutuk yu chena chuan kathilovang alo ti maya boyani chu a biak lova kongom chun chu a chuam masaka chanpui tu tur zona ni ti chu a hre chiang ve boxi ti chuan man mo tak chuan atlanta a buyani an lo nan yu chena chuan miswal ho chu alo dangta a buyani akal thui deuh hnu chuan a thian nu fe fe I chu akol theita a fe fe chuan alo thleng che po thu lo soya buyani chuan mi run choi hnemem ati chuan fe fe chuan min shilang khan company guard te karon khom vek alo tia kola darwal deuh tho chuan wenli te chok chu anun thlenga buyani rum taka milin yu chena chunga thila thlengani chuan ka ngai dam ngai lo wangche aron ti shepa buyanin hetilama zok ate po chuan an ngai thadu lo ani lo lam zoka chuan an kal tlang lui shama an hnulo ka chuan ami te zok chu ron thleng vein yu chena te omna lam chu a ko hmu vata ti chuan a fa te zirtir tunu chuan buyani chu aron kola ani chuan abyak tlang theilo thule afa te ril ruha to ziate aron shila afa te lam tura hankal maya tum chuan kalna tura nei lo ti a she chuaka chuti lai tak chuan khapa fe fe bula lo ve pa khan a motora chang chuan aron chuaka in zomna thuk tak an nei thin ti chu sha thei
chupa mu vela chuan ading chota chupa chuan yan kum nga lai liam ta kalo kir le arun tia ti chuan yu china chu ina lo ho thleng toin wenli run lu chu buya ne mutiin en pu en lo hian i lo thleng mo no pangte chu ilam to em tin akam chu chua bur bura a hanin chuan wenli zo ka ni ti chu a mu ve ta a voin wang khan kalome kir levat ro ni danga kalachi tangche atia wenli chuan no takhian yu chen i hliam kha kaloti fai pu yang che alo tia yu chen na chuan alo du lo pui lui cha la tum chuan angai lo ka cha ti pa chuan alo in danga chu ta chuan wenli mui chuan yu chen na ban pul chu a thoi mana wenli chuan tinge tiang hian min hnar khanu tlan bova kalsan tu fang che khana mi ati chiawa yu chen na chuan khanui ti kha kanu puya ni kha ti na lo changa buya ni chu khapa nin khan an fa te chu lo lamin in lam marun pan fe me ka an kalpa chuan fe fe chu biain signal nei ve ta mo ka betlang hlei thei lo char char chia yu chen na chu enge an in va chan hi mem tin angai to lu tuka ma se fe fe chuan kan lo tlai deuh hleka yu chen chu a thian ten an lo chan mana alo tia lom takhian a him phut chona chae tin kol chu ada ta a chupa chuan he yu chen chu tunge ni ti chu alo zot ve wat buya ni chuan ani chu sanghaman tu nia he fanga hian a chenga ka pasalani ti na shila bu sheng chuan anu ka muta chuak lo tin a chae in kan thleng to e ti pa chuan heta hian ka chenga tien an lut hluma chupa chuan buya ni chena te chu a han thir kwal vea buyan ta hian ni chenga mo tin leidat mel takhian aena buyanin a fapa pomlak sakatum lai tak chuan yu chana le wenli te chu anron in chhuaka buyanin yu chana mu chuan hlim taka piak chu atuma ma se yu chana ban pula chuan lipstick kha chu a hmuta a ril ru chu naru hle ma se tilang theidin hmuna ading si lo buya ni ran shoi pa po chuan lipstick kai chu alo hmu ve a ngai dan tur tok chu a hrengal mai buya ni chuan a hun lova karon honi hmel kati boy chewani ti ro ati khera yu chana po chuan hun lo lamani em ni atlai to che sia em tin buya ni ron shoi pa chu amel de ukhera wenli po chu ron enroll vein buyan zanlaya mi pa te ron shoi ho iti deu mama lo mo aron ti vero ka yo chana chuan chen wenli ka chung ku chung chang ani hi lowin rol su lova ho phot ro alo tia ho tuma akal chuan buya ni chuan tinge kalmai tum kati mama na chan chu han soi fia phutla ati le khera titaw sok sok chuan a ho ta ni buya ni shoi pa chuan zaidam ta khian yan kati pal kanin chen khan tiang hian siom tuarin tiang pasali nei pha don ti lo sheila chu ka kaltir miat lo tur che nia ati dam da pa yu chen chuan angai thei ta der lo kanin chen khana ex mo ti ba chuan zianga chu a chu sak sok soka buya ni chuan enge ti hi tin a thin ur chu a tilang chuak ve chana yu chen chuan enge ka ti mo i pasal kania hei ka fapa ni bok ka fapa ka pumani hi diklawa omami tin a chang hlaka chupa chuan in neilaya midang ko po chu thil dik vekami arun ti ve ta a yu chen chuan amil rum ngang mai